ole tun tuma hian pasal thate thlaphan na tlang ti karon chiar thona ajiak tu hi ro hlupuya changte ania pasal tharam wakte chet sual na chu pasal thate le tharang zama le muanga te thil ton rap thlak chu mizo lalta jinga lal ro pui tak lallul sai lo chuan thlan ron ho arot siam maya an thin rim ron erlet le turangam lovin a thlang tlak pha sang khat zariat borvel khan lungphun le hreichuk vela in zathum chuang nein alala sang khat zariat pasaria aboral thlengin he hmuna hian a om lenta ani akhua alian thamboka mi chi hrang hrang po an tam hle a sa le ralaka po in muan chu tham an omani pasal tha le mi huai sen tam takan oma chungan pasal tha ta jinga mi zama ka phunga le muanga the sairam chuak pel tura an ram mut chan chin chu angai nom taber mai chu ani chuti hunlai chuan tut lui thang lama hian khuwa ti tham alom lova ngodur cha tha takin ala tuam veka ha chek tlang dung chimlam te phei chu sairam tlat na mun tuan le mang ta to tu ma la tuk lo ngopui cha that takin akhu ring mul mai ani ti chuan pol tlak thatira chuan pasal tha pathum te chuan sai ka tumin ha chek tlang dung ngopui hnuaya ram mut chu an tum ta helai ram vela hian sa chi rang rang atam em awangin mun hlatak takatang point pasal tha te chu an ram muthin ani oma vachitlang chaklam deya khothen khat mun pui ar te le chi pui khuwa tang te point pasal tha ten sapui an lo pel ve to thin ani chung pasal tha ram mu te chuan sapui mai ba ka sa huele rau mak tak te po antong thin nge yang muang te thian pathum thil ton po hi oi om lo ang hial alang ma se atak taka thil thleng nge ni si ani ram mu tura anin buat sei lai tang to inan phur em ema van lam an han ena an du thu sam ang nge in thade tir dinglam sira chuan arasi om wa maya chu chu pi pu te chena ram mu thun thaber chin chia na na an lo man kum khuwa ani chu wang chuan sai ngo war thatak nen hlotlin taka an hole hun tur thleng nan suang tu a kal don zan phei chuan chu mol mai chu hel kamin mutpo an mu tha hlei thei to lova muanga phei chu no pangte alania dai nai salhiam be na vela chuan alo tel ve fo to ngeya ma seram mutna pui thama chuan avoi khat tel ve na tur chau alani chu wang chuan aril ru tak point a hu phur na le chak na en zat hial ta veang khuwa alo var nu chuan an thian thum chu zan sari riak fai sa akin an chuak ta thui fe chu mu mal takin an kal thei maya ma sen kal thui deuh dewa mun rem tak taka oi tren lungkhok rok le hrui nok awangin an kal sot hlei thei lova han bo deuh that chang po an neya ato ba chuan an sai thuang sai kal na kong an muta zau zawa ni ni lai an kal nu chuan ha chek tlang dung chimle mar zonga in kho zui mai chu an thleng ta ani chumini chuan ria buk an sual ngala atuk lama che chuak turin an chol ha dam ta ani atuka chuan sai pel tur chuan an thok chuak ta chu chen chena hla a rammuta chuan sai ngo thatak khon lo chu an du hau lova amai ro chu ramsa chi rang rang atam em awangin muanga te anga laram mungai lo tan chuan an samu apiang mai chu ka acha ko em vek to maya sajuk chal ki hreu thatak mai ta chu ka chakin a hlek le wang thina ma se an ho tu pa zama chuan kan hlo chamta ani le kut benga ho thlot aya sadang chu kan lakap chau don nia ati sia chu ti rual chuan sai po an hunuala ma se arwala an tlat thin awangin ruam man na fing tak nei chunga bei an ngai sia tlema tlafal de mu tumin an bei ngiala an hlo chamta thak maya voin zong a ai ri lo ani hi itin san ri phot mayang u antia an ria buk lampanin an kir taria chumi zana an han mule zet zong an zinga pakhat ma chu an mang a thalawa khowar mai nan har vek nge a amero chu khuwa a han war nu chuan muanga che in amu mang chu a soi chuak thunga ani chuan ni zan kamang chu amak hle mai thla alo eng hle maya vok kuanga hian tuinu deuh mai hi alo thling khat luau mai boka reilo te nuwa chuan
tui chu thi sen hian aron buala a so buta chu ti lai chuan okin thla chu aron lempil ruaya chu vele kabula thingler atang chuan thi sen aron far thlata zoi maya tu thi sen nge riang o tin ka handak chuaka thingbuk chu sar hian alo zam huala sar zam chuan min chhun khal tlat awangin engma ka hmu thei lova chiang taka entumin ka han thlep chiama ka har hlol maya ti in amamang chu asoi chuaka zama chuan itak saha tongkhongin engemaw imang mai ani chu mangtha ani ngai samang ani chu ha hukin ek min thea tlakorin min chaite ani ngot lo chuan voin zong sai ngowar kan kap to ngei don ani chu ati san maya ma se chu mini chuan nuamero chu anti tlang lo hle phim khurpo an phim khur tlang hle renga chutia chhun lama sai ka thuma an han che chuak ta chu an rin lo tak mai sakein aron beita thut maya an pathum chuan thei to pin orol nen an han beilet vea sakei po chu an kap hliam ve ni ngei turani huk tur chungin ain sa seng ve tamaya ma se an thian pakhat kap thanga chu a shrok khoi phat thuak khopin adar velama alo hap man reng chu ni in a hliam atang chuan thi sen chu achik chuak zoi maya a tho shroka zama chuan hetir ngot chuan adik don hau lo mai kan buk lama tal kan thlen puia hangai ani atia muang anen chuan azak le lama tang kham chungin an buk lam chuan pan puita thuipo an kalma in kap thanga chu a hliam tur lovin a thizui tamai ane ti chuan arwang chu mautona an phuar beta an zon ta thi sen ta chu abo zoi renga an mani po chuan thi sen chu an kai niang nuang maya ram palai lenga thian te ruang han nu chiangot mai chu an ngai ngam mangbok silava rit ti chungin an zon zela an han chol pui le ri thina an thian pa mela chu an han ena thil mu nuam tak ani bok silo mak tak main an ri abuk chu an po thei ta reng lo maya anin zon kual tamaya an dar te chu ana in avung na sato hle maya an dar vung chuan an beng a thleng deuh tho to ani an ha tong khong to awang le an dar vung na satalutuk awang chuan zon zel ngaina om tangang lova ato ba chuan zama chuan muanga imu mangkha a thleng dikta ani hi ati ngaina hlol om talave thian te ruang ram palai lenga nu chia kan ho san chuan tu le fa te thlenga min ngam lo na khoba thil za thlak ani don sia tuna hian ti theile du than tur dang kan nei to lo ruang hi helai khiang kunga hian kan handa anga pakhat zok in kan lo om puyanga pakhat zok zual ko turin kan kalang nang ano pang zok ini boka zual ko va kalnge idu ruang lo nga ti in muanga chu azota ani chu ain ngai tu awang wanga atoba chuan zual ko tur chuan ka kalange atita ti chuan khiang kung lera chuan thangte an doa ruang chu an han lang dun phota thingler atang chuan thi sen chu leya chuan a fara an hnuaya na thel rota chu a buak sen ngei ngoi maya ti chuan tuile eitur an nei ang ka chu in semin anin then ta muang po chu zual ko tur chuan akal tawang wanga angil thayang per point kal se km somriat vel akal angai don ani chutakara kong dap chapin akal don ani sia akal na chin chianan le kong abolo nan thingka kara akha tokin lung azep ta zewa thlaphang le mang ang takin ram palai lenga amal tlatta ani an thian dun tan hian du than tur awang le ome muanga hi engtia reinge athang kong mu mal lo taka kaltur ani ba ka sa te po in an lo bei thut theya chulawa awan doi phei chuan kong laka luk hlum der theina ani chu tak chu ngopui kara mani chawa thian te ruang lo ngak tu tan chuan ngai tu tham a thling nge ama muanga tak po chu angai tu omlet ling zoka chhun zan zoma kaltur ania a thian pa kho har dan tur le alo kir hun anga hlel dan tur zia hraran chungsi in ha po sei hlei theilovin akal don ania a ruang lo ngang bokin thil hupur om tak chu ani nge yang zan alo nia zama chuan ruang omna thingkung bula chuan mei a chem eng hlua maya
khohar takin thingbul ngeng chuan athua chulai ngo vel chu chhun pachanga meu po athim rui ani sia zana ngat phei chuan athim zia chu ai mithlon an sayang mai ani chuthia thingbul ngenga khohar taka athut lai chuan sakai chuan thom aron nei ta a nei chu achom thasau sawa mei al vung lai chuan sakai chu ahan kal hadewa ma se mei mit rual chuan aron nai le thina athom chu anatel tel tamaya aron beitak nial dona a hriat ta ka wang chuan a thian pa ruang omna thingkunga chuan alon ve tarngot mai ani ti chuan a thian pa ruang bula chuan a thu taran maya dumdela chuan tam khop maya ruang chu an ron pan zelamoti tur in an ron lang sup sup mai ani chu mai ba ka chuan thom mak tak tak mi hring thom ni om taka ti ti nok nok te mei chhai riai riai ni om tak te mang ang o taka aude ruai ruai tele pathling rumri ni om tak te chu a hre thina hlaule hlaulovin omzia anei chuang der silo aril tram box si chuan a fai sa a chu a han ele hong hong thina muanga omzel dan turmul mai chu angai tu a dam takin a thleng e mang chu mo atiril ruwa a khua chu a har em maya zan alo rei deuh dewa thomri wa atam tatil tela leilama amei tu ala chu amit thuap to mai si thingler atang chuan voi engama zat chu mei chom thatur chuan azuk chuka ma se chu tirngot chu atlin reng tabik lawa a thian pa ruang ngeng chuan a thu ve tarngot mai ani nakina chuan sakei hliam chuan thom aron nei le ta thing hnuaya thifar te chu aliak rita hlop hlop maya chuthia athifar ali rual chuan kap thang ruang chu thlaphang om takin a ai tarwa ruwa mai ani chutha zet zong pasal tha rama multhi chu ading ta sung sunga sakeila chuan thingbul te chu avel thur thur renga achang chuan in ro cha chungin lon chil atuma thingkung chu aham vak vaka zama chuan tuibur le so thing a se pola aphu nam rum thina arim chuan engwa chen chu a hnot kiang thina ma se aron lon chil ngei tona a hriat ta ka wangin upa in sakein ran le mi hring pian sual na nei a se ngai love an lo ti thin chu hria in zama mang ang lutuk chuan ama kut zung te chu atan chum tamok mai ani chu wang chu anima ana sakei chuan alon chil du ta em lova ma se thingkung le avela chuan ain rosa zan tin ta thowa zama mang ang le thabar lutuk chuan a thian pa ruang chu a han thlira thiana lo tho vele te awahan mang an thlak em ati thlot ani zual kova kalta muanga po chu an thian pa thla ai chuan a zui ve zel thowa thim tham hnuaya ram palei lenga kong dap chopa akal lai chuan sakein an thian pa thi sen alia hun om vela tho chuan a thla ai chuan aron zuya muanga min lo nga kro ti in aron au zui tuara ngo hnuaya chuan a o chu a thang khok ruwa thla chu abul hnai maya a omani ti hriat takin ma thel ta chu palrik ang mai hian ari sun thina asal tha phanchang tan po thla ai berkher chu ara phlak zia hril fak ani veinen ani yang no pangin chu tiang a han hreta mai chu akur zoya kohar torto na kalain athidang lo chau ani zantin mai chuan an thian pa thla ai chuan a zui zan khua ta thina chomu mal e lo le man mo taka kal ngai box si ani wangin a chaw ema achang chuan a chaw tong khong to chu thingbul ngeng ten amu hil le sek thina ma se amang lama le zel po an thian pa chuan thi sen kai nuang chungin man alo tum thina a phu har le zok thina ti chuan chum lo chat lova ni thum le zan ni akal nu chuan ral hlatak atangin an kho chulram chu amuta chulam pan chuan akal ding ta ngal chara amun athen chuan thlama chuan atlulu ropa chulram kalte chuan an lo mu kan pasal tha muang an reng chuan eng thil nge thlengta an ti an bial ngal lai laya muanga chuan thil om dan zong an soya an ni chuan in thil ti dan chu avara phlak tak em ve male kap thangalu chu la ula zamanen chuan ron hodun mai ula thatur
kho khain nge mo demang chule antia an check tlok maya ti chuan kholam panin anin som hong ta khuan thlen nu chuan tlangwal ta chu inpun khomin zama ruang nga na mun lampan chuan an liam ta muanga po chuan kalvele atuma ma se ake ta chu apil na sain a chon ta chu avung lu mai sia wal upa te chuan kalve an rem ti talova tlangwal ho hena chuan kong bolo na turin thingkak rem changa pianga lung ka zep zela chu in chui zel don nia ti in a cha ta te chuan muang lung ze chu an chui zela a lung ze atang chuan muanga chu a changin a bo thin ani ti a hriat thei ani a to pa chuan ruang omna mun chu an chuang chuak ta hlol maya ruang lo ngak tu pasal tha zama mel chu mithi ang main alo dol dang vek to a mel atang chuan thlaphan nan na satak atura ni ti chu hai rual anilo a hriat na te chu mumang ang ruai ani to a opo atham vek to ani tlangwal ho chuan thlaphang reng chu nangma lam turin kan lo kale antia an thlamuana kap thang ruang chu alo chhepman to in arim tui lo hle to a tui a far tluk thei to ani chu wang chuan a ruang chu zon ho chi ni in an ngai talwa chulai vela chuan an phum ta a thlan chin chiana tan lung an rema an kal san ta ruang lo ngak tu zama jok chu an zon ho ta ani heng pasal tha te van duai na le an thil ton hi arap thak em awangin an lalpa lallula sailo chuan khotlangin omni khamin an thla a hual sakta hial ani anti hun alokal zela mihring lo pung zela chulai ngo vel ta chu taidar zelin alo chereu hret zela korte thoveng khuale khodangte alo omta pasal tha zaman kap thanga ruang alon puina khiang thingpo hi hunrei tak chung adinga anu zela the thing berkher hi sakei dangte poin anron ham tajia mai nge ani chu korte thoveng khodaya chuan mu thein a om reng thina chumi changchoi chuan chulai mun su sakei thing ham tlang andita muangan kongbo lo nana ati thingka kara alung ze tepo hunrei tak chung chu mu thein a om ani ole khati jong khania ngai nom tit takai lo ngai thak karinga ngai nom hle mai tero thil tak ani phei chuanin ton ve chak om lo hle ani hetiang hi chu tong ve la kai ka thi thei hialin karing lo don hle ani an huai sen khop mai